ni som ni pariat sang ni som ni pali thole nia kanan veng than mual tol ania video he sei lo tote lo thil zoi zoi na an than mual hi tol na sa ni ruang po hi atol chuan nual la rin ama kuang te po an lo da ani chuan thlan thar lai mek te po an lo awma kanan ni puite an khawng thlak awmin an lain at awm khawp mai an ha dawna mahse thawk chhuak an tha khawp mai hi thlan thar thin lo lai mol mola kanan ni puiten fak awm khawp mai voin ke ni po kan hatlang ru kan do na sa ka hitlang dewa min lo khethiang ram donia ko te po ye rosul do sia nei chil polin tiang kho o mai ni chiat na hun sang sa ai zo la po thia awan doi tha kop mai tiang hi thleng non to lo se adom khop mai ta hian ei tur tui hnai tak tak te lo lo in an siama tlang po an thok chuak tha ani thir tu te ka video minute thir se vawang ka lo me